Awle, Zawhbelna zawt turin Member zawm dak Pu Lalduama ka sawm e. Pu Speaker, pakhatna kan zawhbelh duh chu Finance Commission atang hian Local Council te, Village Council te sum tur hi kan dawng thin a. Hemi lo sem sawm leh hi kan Mizoram Finance Department hian nge ti a Mizoram Finance Commission in a tu zawkin nge ti tih kha kan hre duh a. Pahnihna chuan kan Village Council te sum tur hi a hun takah Department hian a pe thei thin lo va, nikum ah khan an transfer tlai avanga hremna kha nuaih 232 lai mai kha chawitir an ni a, Supplementary demand ah khan rawn dil belh ta ringawt a. Hei hi enge harsatna Department hian a neih? A hun taka release theih loh, transfer theih loh a nihna chhan hi enge ni? Penalty interest han chawi teuh teuh hi pawisa neih lohna ka laiin a ui awm si a, eng harsatna nge awm tih kan hre duh a ni e. Member zawm tak Pu Lalduhawma zawhna Finance Commission sum sem dan hi engtia bithliah nge tih khan a dikin ka ring a. Hei hi Sangni 15 Baseline Survey den chhana Finance Department in Population base in chutiang a sem chu nia. Chumi a sem tur chuan ruahmanna an rawn siam a Department ah chutiang ang chuan an population tlem leh tam dan a zir a pek a ni. Tin, VC sum a hun taka pek a nih lohna chhan Finance Commission sum te emaw a hun taka pek a nih loh chhan kha a chhan hi eng emaw Finance lam atanga a hun taka pek hman a nih thin loh hian penal interest hi chawi thin a nia State sorkarin chumi chu tuna supplementary demand a lo langah pawh khan kha kha a ni a, kawng leh lamah khang chawi a nih thin khan VC thuam that nan kan hmang leh tho thin bawk a, lehlamah chuan Amar chu tunah hian dan thar awm a kan hriat theuh angin ni 20 chhung chuan pek vek tur tih a ni tawh a, chumi avang pawh chuan he tunah hi chuan harsatna tawk lovin kan kal mek a ni tih kha kan chhanna ni se.